Kan zir leh tur chu Diamond Text tih a ni a, tuna kan hmuh ang sawn file thar kan la leh ang a, a hma a kan lesson hemi hma chiah a kan lesson ang tho khan a size kha chu a ngai hetlai background contents ah hian transparent tho kha kan thlang leh ang a tichuanin. Hemi text tura hi kan type ang a, text tool lah in hei hi black and white turin d default in kan han set ta a tah khanin in duh duh thu kha type theih vek tho a ni chuan a font te pawh kha. Tah hian Arial Black emaw hmang anga mahse tunah pawh hian kan nei mai lo a, impact te emaw kha hmang dawn chhin ta ila control T free transform in emaw kan pawt rem mai anga impact hi a tung hret thin a chuvangin heta mi anga tlem a a vang lam arh ve deuh tur khan tikhan an siam rem hret mai ang. Chuan a layer a hi kan right click a rasterize type kan tih khan sawmi text layer anga awm kha chuan a background rawn pahin tiang khanin layer pangngai text layer anga awm tawh lovin a rawn dah thei ta a tichuan a thumbnail ah sawn control nena kan hmeh emaw select load selection emaw khanin kan select leh anga a save ang chiah ang tih khan a rawn select leh thei dawn a ni. Chumi zawhah chuan filter ah render ah clouds kan ti ta a tah khan hei colour ah hi foreground background saw black and white in set ngei ngei tur a ni. Chuan clouds ah kan lut a tisawn tichuanin filter ah tho distort ah glass ah kan lut a tah khan texture ah hian tiny lens hi kan thlang ang a chuan distortion zawng ho saw a awm tawk deuh turin a chiah chiah kher lo pawh kha a vel bawr kha kan set thei vek tho a smoothness saw one velin emaw kan dah tlang a scaling ah hian 55 velin emaw a zia saw a rawn chim hret ang a tikhan a han set ang a 21 55 chuan texture ah tiny lens chuan kan ok ta chuan chumi zawhah layer ah layer style ah stroke ah kan lut a chuan a size a hi 10 vel bawr kan dah ang a chuan position ah hian center kan thlang ang a chuan fill type ah hian gradient kan la ang kan select ang tichuan bevel and emboss ah hian kan click ang a style ah hian stroke emboss tih hi kan thlang ang a chuan depth ah hian 880 vel kan dah a, a size hi 10 vel bawr emaw kan dah ang a, chuan heta gloss contour ah hian heta mi hi ring tih a nia, tlar hnih a awm a, a tlar hnihna hmasa ber dawt hi kan thlang ang a tikhan chuan kan ok ta a, sawmi select a saw select ah khan deselect atang khanin. Kan ti reh leh thei ta tiang khanin a diamond text effect kha hetah a filter a clouds vel filter a render ah clouds chuan distort ah glass effect te chuan bevel and emboss vel atangin sawn a zia hrang hrang. Kha kan han apply leh bawk ta a atang khan thil thar dang eng eng emaw kan zir chhuah belh leh ta a ni. Aw kha zawng kha diamond text atang chuan a ni leh ta a ni.